kan zirlai kan zir sunzom lenga zirlai zathum som ni le pariat na alo ni don ta a kan thupwe tan makabia helna pahni na te he ani don ani kan zirlai zir tu te zong in zawa in thole isu krista min sibai ka buk sewa nimin lama kan zirlai a khan makabia helna lo chu chan le alo chu dan te kan zir to a tin san chu na an nei nu a riat reng na ku tan man dan le an man ro pui thin dan te kha kan zir tel nual khani a voina chuan ram huai lama an tlan chu atran tir a mata thia le afa ten sipai pol an din chho dan le an kalpui zel dan te lalpan thil ro pui takati saka an he thei rual lo tura lang te po an he tak zel mai dan te kan zir sun zom don ani a tin lalpa mi ruat le atana in petak tak te chuan ram ten la a ti thei oma lang lo te po hian ti thei zel ani ti te hi kan thin lunga om sela chu chu kan vo in huna po hian lalpa tharau thiang lim tran puina zara ami te thil ti thei dan le na tho dan ani ti po hi ring bok ila kan thin lunga chu chu om bok sela thange Daniela chuan mi an pathian retu te khachu an ngetanga thil na satakan tiang atia Daniela bungsom pakhat sang som thum le pahnia khan tin afinga te chuan mi an zirtir tur le khan dai le meial te saltan na le rol rala set na lo om tur thu te le an thi hial tur thu te po soya chung hun lai chuan zudai tlang ram vel hi ngo la thle ni tur ania mata thia le afa te ho po moden khuwa tangin mar sak mel som pathume mo chawa hla gopna tlang samari ramri lama anin kula mata thia chuan afa te chu abula athutir te aram hnuaya chuan tuna ka fa te u ngai thate u dana thanem ngai ula in tha tu te ne na thu thlung tranin in nun hlan ro atia chutianga afa te fui hnu chuan athita mai ani ti makabia pakhat na bung ni chang somnga le somruk le pakwa khan kan huwa afa te chuan an paruang chu aruk te in zan thaeng hnuaya an zon tha an mani khuwa moden kho rausan re ruai mai dai kianga chuan an juk phum ta ani chuan an pa thi hnu chuan an unau zinga mi zuda chuan apa aya o ta minga makabia tu bowa ti vu ania chu ta tang chuan zirlai masa nimin lama kan soito angin makabia ti he an ming aloni chhota zelani ti chuan chu ti lai chuan anni chau chu ram hnoya chuak an nilawa hasidim anti ho te po atul chuan anni pol chanchin te po hi kan la sei chawanga ani pol po hi nu nau nen ram hnuai pu ka antioka sa le asipai te hlawa tlan sia ve thoka annia pu kan birua chumian biru na mun chu an lo khresia sabat ni kherin an va beya ti chuan anin sabat ni chuan lo tran ena an nc lawa ral thuam lo lek ve turanin ngai lawani chumia wang chuan in mi sang khat lai chu an va thata chu thu chu makabia ho hian an lo hriat chuan sabat ni po ni se thi ai chuan be mai tur ti in thutluk nan siam ta ni makabia sipai te chu an la tam lo hle a ti chuan ram hnuai tlan seve chung hasidim ho te chuan ron zom zai an rela ma se le lama chuan an thurin dan po hi ain ang sia lawa hasidim ho nen chuan ma se antiokas du lo le lau theu ti in pol khata anin siama makabia ho chu anon fin ta ani ti chuan thingtlang khuwa ten fanga ringlo mi te mai cham siam antio kale ho te na pathian biak na mai cham an siam te chuan ti chim sak zela tin sumi lo zom ve an ma ni chi te po chu an that zel bokani an ti chuan mi te chuan thingtlang khuwa le mun thang atangin antiokas athupek oi hau lo tur mi huai sen rual an om ti ram puminan kheta ni thingtlang lam khotam taksu an huaya an da theita zuda te chan chuaka an pathian jehowa biak na tun dina greek hovin an lo ti bol lo to an temple thiang hlim chu chan chua ti thiang hlim le chu an tum ber ani ma se chu ti hun lai chuan be se na khongai thak tak ang chau an ni a chan chu sipai chakna lam thirin anin buk tok lo ema chumi nu lok chuan antiok khopui bula dap nia
Antiochus sa chuan a sipai te paret ro pui asiama BC za som paruka ral thuam nei ringot po ke sipai sang thum anaya ral thuam nep de uzok nei sang ruk ala nei boka sakor chung chuang sang kwa zanga le thalka mi sanga nen an thim khup mai ni te juda te chuan an kherenga amai ro chu wan nei thak takin an ram lak dangte chin fel ngai anga ve dewa wangin judai ram lam be turin sipayatir tam thai wak bik lawa chung nuwa chuan gopna mun chumi mata thiale afa te bi ruk na mun tlang lai a chuan in be na aom ta a kum khate mo lai surya sipai kem te nau te beya ring lo mi te mai cham ten ti sim nu point Jerusalem a in kul ho Antiochus sa sipai te chu be mai tumna an la nei chi lawa ma se an lo hlau thong to hle ani an ni po chuan tran pui na ten ngen chul to General Apollonius chuti hun laya summary rama headquarters nei chu Jerusalem pui turin asipai tenen judai tlang ram kal tlang in an ron thok don te an ria Antiochus sa sipai tenena te chuan Maccabea sipai te chu an tlem hle chakna nei lo hle angin an langani ma se juda chuan an ni chu politics ram chana hlo nei thok mai in dona po thanem ngai na tak nei lo an nia ke ni ro chu en ro tin asipai te chu an fui ta Antioch le a ho te na kan le khabu zial kan dan bu an ti siat te hi en te u tin an en tira sumi an han mu chuan an thinarim hle tin kan tempula po pui thiamin rong an bol thei to lo ti khero u a han ti chuan a ho te chuan phur em mai ani ti chuan in do na thiang hlim be an ni zia anin reta hle a General Apollonius le asipai te chu gopna tlanga chuan an lo be ta ni an rin lo takin an general po chu an that tamiala angun nam chu juda chuan ala an nulama in do na lo om zela po amang zui ta zelani a ho te chu tam tak an thia a then an tlan chia chu ta tang chuan Jerusalem ti chau lo khopui dang le thing tlang khuwa te chu Maccabea hovin an op ta veka Antiochus asipai Jerusalem om te chu akra tan pui tu nei lovin anin khung thap maya khopui kul bang sim to pon lam chuan lo chuak ngam reng po an om ta lo chung ba ka po juda le a ho te chuan in be na ro pui tak an nei nuala juda hel tu dai turin General Sirona an ron ruata chu Antiochus ram chim le thlang lam pum puya sipai ho tu ania juda le a ho te chuan bet horona General Sirona ho te chu an lo beya chu khuwa chuan Joshua le a ho te po khan ma in amorai tho kha an lo tu dai vek to khania Joshua bung som kan mu ang khan chumi huna ngei chuan juda chuan General Sirona sipai te chu a dara ama po that nge ni edi somruk paruka hemi huna abok hian rom sipai Paul som pani na juda ten an lo ne an ne boka kum sang khat zathum edi khan King Richard the Lion Hearted ti point Muslim ho hemi huna hian dar vekani chuti lai chuan Antiochus achu khochak lama Parsia ram beya omlai ania hemi anin be hun lai hi Lucia chu ram op turin atia Lucia chuan juda hel tu dai turin General Pathum aruata an command nan huaya chuan sipai rol tam takatir le Jerusalem kula an sipai te chan suatum ania General Pathum te chu Ptolemy le Nicanor le Gorgias ate ania Nicanora phei chuan ne a in ring khopa a Salman te leitu tur thlengin a beloka a in zui tir ngal nge ni emawa anonin kula juda chu asipai tenen be turin aron thoka a ho te hena chuan an tam wangin hlau leksu faro sipai ten kan tha tu ten laya tui puisena chan chua an ni dan kha khereng ro te na fuya General Gorgias a chuan juda le a ho te chu mispe an omti ria in keya kala sipai sanga le sakor chung chuang mi sing khat ne na zupana General Nicanoran munalo haka juda chuan Greek sipai te anin threndar ti ria in an kem lamjok chu a beile ta thuta
gorjia se chuan mis pe azuk thlenga alo ruak vek sia alet le an kem lo kang mek le an thian te tlan sia chu an ron hmua an tlan seve ta ngal maya antioka sipai te salman sa leitura sipai zinga local ve te chuan engtin tak nga yang mo lucian an sipai te zuda sipai laka an tlom le ani ti a hriat chuan a thinarim le akum le a chuan ke sipai sing ruk a khoma sakor a chuang mi sanga nen zuda sipai te do turin bet sura ain kula bet sur chu jerusalem chim thlang mel som pasari vela hlania zuda chu pathian hena tong traya ichia lo davida manga million goliatha thattu israel te pathian choi moina zong itani ro se sola fa pa zona thanale aral thum keng tu mangin nangin philistia sipai te laga kan tha tu te chan chuaka chu tiang chuan heng sipai rual te hi imi te kuta han pete atia chuan a tong trai ni chuan zuda chuan sipai sing khat na beita seleucid sipai sanga an tha nu in lucia chu tloma an tlan seta ni chuan danielan mi an pathian retu te chu an hetanga thil na satak an tiang ati chu adikle ani ti thailo turangai an ti theizela ati tu chilalpa ani ti chiang khop mai zuda ten an sipai te an fui na thu te aro pui hle maya an melma ten an thilti an mani dowa an thilti an pathian ngei sei chia le dowa an hun thiang hlimte ti borbanga an thilti te an entira chu chuanin an sipai te ti huaisenin ti thin rima chumia wang chuan lalpa sakna tran puina nen ne na ro pui tak an sangani ti hria ila ke ni point chu tiang chuan diabolan na satak kan mi te min su sakna le min beina rui thei thil mang le kong chu sang manga min beina te hi kherangin heng ram te la le turin thei top chua tur kan ni ti hria in ti huai senin lalpa tharau thiang lim thil ti theina le achakna manga kan be ve hi apoimo hle ani ti i hre thar leang lalpa na thu mal min som sakro se amen